hi chu a coach nen NT biak in a inhmu a tunah hei coach in aw thuchah a hrilh mek a ni hnek dan tur. April ni riatah hian fight a nei dawn a ih Aizawl ah an fight na hmun tur kha lo sawi sela. Fight pui tur hi Mexico an lo chuan Philippines an la final lo. Mexico emaw Philippines emaw in ang. Chu opponent hi kar hnih hnu velah chuan an la final thei lo. Chuan hetah hian hei coach a awm a. Ka hmangaih a, ka nau a ni a, ka fapa a ni a, ama erawh chu ka thu awi lo va, tuna ka thu awi chuanin tunah pawn hnena a chang a, ka thu awi lo chuan hnena a chang dawn chhung rawh. Chuan Pathian chauhah hi kan belhchhan tur a ni a, Pathian kan hman tur a ni tih reng ila. Chuvang chuanin mihring te chu nun eng nge ni leh zan a tam a, chhun leh zan a tam a, tah chuanin khat deuh va kan nun kan hman chuan khat deuhin hlawhtling kan chang a ni. Aw kan hman that loh chuan hlawhtling kan chang lo mai a ni. Chuvang chuan hlawhtling chan chuan duhsakna ka man a. Chu rual chuanin amah pawh he ka thusawi hian rilru ah hna thawk se ka duh hle mai tih kha ka sawi ang. Hei hi a coach hi Siaha a Christian Higher Secondary School neitu a ni a, Satevala a ni. Chuan hei NT Biakim a ni a, a fight leh tura pawh duhsakna kan hlan a, chak ngei sela title nen aw ropui taka hmuh kan tum ang aw. Hei tun chu a awl lai nia thla hnih bawr vel a awl tawh a, a weight hi a gain ve nasa em em mai a, tunah hian kg 64 bawr vel niin ka hria a, naktuk hian ih Aizawl lamah a thlawk hle dawn a, a thlawh thlang tur hi sumo nge nih kan hrelo a, helicopter nge chungtiang chuan ah a inbuat thei tawp a thei tawp chhuah sela ah Mizoram tan Mizoram ti hming tha tu ni ngei sela tiin duhsakna kan hlan a ni. Aw a hmasa hian vawiin nia hei entir bik em a hei Christian Higher Secondary School ah a rawn leng a a rawn leng lut a tichuan kan lo lawm kan lo welcome em em mai a chung tiang chuan vawiin nia zawhna leh chhanna tlem kan han buatsaih a ah zawhna leh chhanna question and answering vawiin ni hian ah ka inzawt dawn a ni aw entir bik em a hei vawiin ni a rawn leng lut a kan rawn welcome che a kan lawm tak zet zet che a ni. Aw zawhna in zawt tan mai la i fight hmasa ber tur min hrilh thei em? Umm a ka fight hmasa ber tur hi April tih a nia ah chuan WBC Asia title a nih hmel a chu chu chumi tan chuan hei tunah pawh kei pawh ka inbuatsaihna ka tan dawn mek a ni. Lawmawm hle mai. Hnehna i chen thei in ring em? Umm Pathian khawihna zarah ka inbuatsaihna a that chuan I hnehna chang ngei turin keimah pawh beiseina sang tak ka innei ang. I fight hmasa khan enge i hneh lo ber na ni hriat? Ahh hneh lo na chhan vak kha ka inhre lo a, ama erawh chu nia ka inbuatsaihna hun a tlem lutuk tih lo kha chu eh ka inbuatsaihna hun a tlem deuh hlek tih lo kha chu chuti ka weight cut kha ka taksa vela chau lutuk a chu bak chu Leh bakah chu khati chung pawh khanin kan in hneh tawk viau khan ka hria a, ka chak zawk chuan ka inhria keimah chuan ka weight ka cut nasa lutuk a kha ka chau deuh a, ka lo in ring hma ka lo in buatsaih har deuh hlek a, chu bakah chu tun tumah hian chuanin inbuatsaihna tha tak nen chakna ka chan ngei ka ring. Umm a lo awm hle mai. Fight hmasa chuan kan hmuh ang khan amah a weight cut kha a chhuk dawn hnaiah pawh khan la bei ngawr khawp mai a kha vang te pawh kha ning a, tun fight ah vawi nihna in chuanin phuba la ngei turin duhsakna kan hlan a ni. Tichuan hnehna chang tur hian eng nge pawimawh ber ni hriat? Hmasa berah chu inpekna inpekna inpumpekna leh teimakna thawhrimna leh Tihian a chhunga thalai tan thian kawm loh te mahnia awm tawp leh kan hna chauh tih thian pawh kawm hman lo a, ngaihzawng pawh nei lo ang chi kha khatiang kha thalai tan bik a nih chu. Chumi chu chu a pawimawh inpekna hi pawimawh hmasa ka ti ber. A lawmawm hle mai. Tichuan a tawp ber atana hun hei NTB Kemi hi a nei tam lova tihian a chho leh nghal dawn a, ih training te neiin chungtiang chuan tlai lam hun a hmang leh dawn a, chung vang chuan tawp ber atana Sia District thalai te tan hian fuihna thu engemaw tal kam hnih khat lek Mi han fah la. Umm. Kan siaha ah hianin kan hre vek tho ang a, ka sawi duh chu ahh hei MPS tih te eng emaw competitive exam ah hianin ah inziak tling tam tak hi an awm a, ah eng emaw eng emaw exam awm ah chuan siaha atangin inziak tling hi an awm deuh tlangpui thin a, chu chu keipawh ka lo lawm ve na thin nia, chutah chuan ka sawi duh chu umm. Aizawl kal kal Aizawl kan Aizawl khawpui kan kal kan a, khawpui zawkah kan kal a, ai sang zawk kan zir a, theih tawp kan chu a, kan teima ka inpek a, lunglen khawr kan tawrh paih a, chuan sang taka thleng tura sang taka thleng turin kan inziah tling theih nan chuan inpekna te leh Thian pawh kawm lo a kan tih hi thalai te tan pawimawh deuh sport sportman ah pawh hian sportman atan pawh ih kan bialnu te ih kan thian te pawh kan kalsan a kan hlawh hlawhtling ngei ngei hlawhtling ngei ngei tura kan fight hi a tha viau in ka hria chu chu kei ka duhsak ber a ni sia thalai te tana ka fuih ve na chu siaha ti hming tha tur chuan ih inpekna nen ih hlawhtlin tum reng na nen leh lunglen khawhna tuar chunga hmun danga Kan kal hi khawpui zawk kan kal a pawimawh berin ka hria. Lawmawm hle mai. Inti biakin chungah lawmthu kan sawi tak meuh a. Chutiang chuan kan channel te hi min lo subscribe sak a, min lo like sak a, min lo share sak theuh turin ka inngenin ka insawm a ni e. Kha zawng ka ni se kan lawm.